rem ruột pui bung ni na rồi te hian a zaya kanu ani ati dan pa ngai bokin jing taka thovin khosak rel pa in a zai rat thin chuan ke in chu zari ngai thlapa chuan mutmuna mengkurin seisir meu chuan kan veng thenom building lian zet khir pa in zan lama kamumang ka chui le neu newa tok fang mutmuna kamut nu chuan tho chuakin mai ka phi zuya shuk pona ka mai shuk nok nu chuan kanu hne na voin chu kal ma ka ngai nia koina tur ka neya ka ti chuan kanaw ma mi chu ham bai chung chuan an room atanga lo chuak chung hian ka hre thiam mai civil asoi zo ma chung ka lo kuk trol kei bok chuan tong theilo tur ka ti chhun zom ngala ana nu mama min kuk le tonia amit mengkok chung chuan lei min chhuak khuma oi in fiam reng lo teu kut thak zong phei chuan hei choi ka pe nia ati chuan cho chu kan ei zuya kanu bok chuan mama ipuitling towa pa nei lo kan nia chu wangin ithil ti le omdan re te uluk le puitling taka ngai to ma sa thin turin ka du che nia chung kamin chang le lo mai la kalu bung ngata diktak chuan rui thei thil ka ti lo ka ti chuan meizia le kuwa chu ka zuin ka ei vea abak ero ka tingai lo thung chu wang chuan kanaw le kanu hian engkima min ring tok ka tingam vetlat anrin anga ompo ka tum tuk chuan te ka nei zo nu chuan angai ang bokin kanina tanga chuakin hathona lam ka pan lea mam kanu ani lo le te ati chuan in chunga let lein angai ang bokin kanaw le ke chu kan lu chunga kut ngat mewin a tong trai le towa ati dan than ani zoi te chung ka kal chata horti building lian zet mai an thria tak bula mun phiat ka mu chuan ala ma ti chu a chiang kher mai civil thlen ma bridge te chuan ding khomuangin meizia tlon khat ka zule phota mian la tam lo wanga zungam kani civil ka thlen chuan ala ma te reng nen rin nai nan tam kher mai biakin ai mai nan lu ta veng ti te ni ka ngai tu dei ni ka ki go hrak chana tang chuan ka phone chu lo ri dara o khonga yo ma ka ti chuan i lo thleng to mo hei blood bank la ma lo kalla rempui chuan a lo tia geta chuan lu chovin veilama peng lein unsecurity ananian min mu chuan min lo hui lo lawa ni song chung chuan khoi moi zu khuk chu helai hmuna zu kan phal lo kha ka ti chuan nakina ka duty huna zo trepa hon lama zu ka tan nia ka ti he pa takhi chu ka nei lo tin kalsan do ni la min lak sak tumin kanin up ko le zak don si chu wangin ka nei lo tia sot vak lo kha ti pa pek pa chuan kalo hian i ngei dok top mai ni mo ka ti chuan mit ko san awin anui le vun to building kalu don chuan min lo aw le lunga kha ni zang khan meiche pakhat an admita a hmel thara mai ka chang le lem lo kalu pa chuan kanui saka kanin biak na rei to nen ilo wa thleng har ve a thil zia lai ziak mal chung chuan rempui chuan lo tia nia khu insecurity nen khon kan ti le luama kha iwa boy ve nia hei pui kha anin luan son dona ka local har do don sia I boy lo chuan ming kha min lo li chhuah sak mai te tia ka lo man rem chang nen ka ti sak zoi ni hi ivan fel thei tak emo a hmuya chuan ka ki zewa kalte ti pa chuan zoi te min nema ka hnar le hnar chu in chul ner tirin anuam phian mai dar kar chan ve la bula ka thut nu chuan rem ka kal to mai ang katlai palang ka ti chuan nia kala ziak lang lo boxia film khurla o ati chuan ka chuak zuya ka chhuat chuan ananya chu alom to lowa a ho to ni nge ang le na thola pan pa ka kal lai chuan ananian meche mel thadau anat mitati chu eng ang taka mel tha chu niang mo tin ka ngai to zui neu newa mel tha te chu khopu yan tama avai ve le niang ti te ni ka ngai tu ni brick karem kar tang chuan mistri tingpui na hun ti tu chu ka han ena
ali a lo ni kei chuan tum muk hian ka in pe mi ka ti chuan mak ti tak hian min ena a hril hai hmel le meng pha deuh khan ka nui bawm a hol ke chiang kher mai khi deuh sangin ole ka lo kal ka ti zuya pu chhuana chuan darming sang brick hi engzai ve nge langai hang hei leisa hi tlem deuh tonen chop chil dewa order ngai lovin shalok theila thange a ti chuan brick chu kanau ken lo na lam chuan ka han keng kanga pu chuan alangai hnem dewa hang kan rem chin hian en la achan ve po kan la rem lowa baka aska tring chin hi abuk zongin kan rem zel nen hianin atam lam chu poi lo hang a chuan tak le man le zel na tur om thonia a order ngala ni nge yang phone mang zuya ril rukoma trong chuak silova kalo lai chuan kanalia chuan lungrun fashion hian mizo la hi alo sarat rata ali ring deuh lekin sala ka ti chuan pu ala thu keiman thiam chiang lowa nui heu chung chuan a han tia ti hian ka ngei tua mizo kan vanena pakhat chu vai hla kan ti kan hriat ngai po ni lo voi ni khat kan ngei thak chuan kan sakpui ve zel thei hi vai min thluk lo na pakhat ani ve tlat kan ban don chuan pu chhuana chuan min ko khoma hei in voin hlo chuan ka bonus theu chonia ati chuan avan lom om don ve an lo ti sap hloma kara ve zet nu chuan kan na tho po kan sot khop mai angayang bokin alia chuan min na tinuina sa thin khop mai voini hi chapchar kut ni nin keipo chu kan na tho na lama chol dilokin civil lama kaleng pheya dar som dona thleng phein voin chu mak tak mai hian civil chu alun lo kher mai kalen phei tu thu po rem pui po ka hril san lo thon thut tuma kal kani anui le ve ver tur khani ka mu chak chu ni dik tak chuan khovela thil hlo om berte zinga mi chu meiche huat ni hi nia chuan khovela thil moi le mu nom ka ti ber chu meiche lim mel hi ani rempui ka mu mai lo wang chuan zong ru deuh pa chuan ka kal zela room pakhat atang hian meiche pakhat thilo chuak lolin a kongka ron hon chu kalu chuan a het teuh hle mai ka kut ding lam chuan kalo in dang man hrama ti pal tiamin en chuan darming sanga chu idam mo ken chen chuan rem ruat pui nu te ya lo ni keipo chu ka ham hai deuh nge moni rei fe nuwa nui sangin odame heta dei dei engei lo tia ka ti chuan thutna jong photang miang ati te te a tlema hmun rele thom tam vak lo na chuan kan thua keipok chuan engmoi lo tia tin bulka han tran le a to hakin akut chu a mer ngat ngata imo remruat pui nia engdanga soile ma chuan engmo remruat pui chu engtin nge oma nie khaming khan kathin lunga ala thi lo zia ati chiang kher mai ti hiana soya nie kumsang ni pariat mim kut thla ani an school chuan manlai mun sang an plo kwala an thil tlo ain latlom ema wang chuan jingdar nga chuak ma se zan lama an lo ho thei chawa lim takan lo hon lai chuan kongkuala vai trak lian nen in tok thutin an sumo chuana chu break chotin ma se trai zota trak chu thuk zonga lo tla ni bok nen boite chuana chu nolin kongthlang lama a hnol liam ta ni amit tuya hru zewa ngun takin kalo ngai thla a soi chhun zom zela an lum thui hle a alo oi ve bok nen an che sualna ko nai berte chuan boi pui zuin a chuang zong kha driver nen mi so pakhat lai an nia mi panga che dam chuak tlem te zinga boi po kha tel vea kan van lom te lul em huna liam zela in tong ta ni kha kum nga inin zuina january thla khani ta in ka hria zan kha chu boi hian alu chu na ti ema are tiala na ti tuala damdoi lama kalpui zuin engtin tinemo an boi pui nuwa tui tak chuan amu ve zuya doctor chuan aruma chuan min koluta thil engemo min zotin anu tei kani thule anu le paten an bora san thu chu shilin anei chun kani thu ka soi zuya doctor chuan tu hnaya emo alu hi so na nei do nge ati lai chuan
taka an no pan lai khan an accident tua ta khan aso po ni mai the kalau ti vata chuta chuan ani don chu tin a khabe dom wangwanga ke chuan kapu enge thilom zia tinge alu khana ti bema tia ka zo chuan ado kana chuan a kudrung ngatin kapi ifanu hian an accident na khan atruak hi aso nin ka ria hei han en la tin a thil kan chumin hu vea atruak hi aso na hle ti a hriata alu hi khinin ka ria chuan engtin zer nge om don ti vata a hriat na tam tak a hlo dona nakin loka nang ngei po hi a hreto kherlo mai thei chani a soilai chuan mei chalung no ti taka kamit tu chu alo nam ngal chiam doctor bak chuan kapi kalo soite kha chu thilom thei choni kalo soini do taka en kolero amamawang ati chhun zom ngala damdoina tang chuan kan chuaka boi chu thilom zia hrilin a hriatir chuan a trapna sakher mai nitin mei hian a trap ani deuh bere nem thei chuang kom bik lo ka hnem ve dan la chu a tra piang alo tra pui ve khani mai a rei zela thil a hriat ngei po a thei ngil tana dik tak chuan a hlo ber chu nangma thei ngil kha ania sin tu kha chu kan nu fa chu kan ti tia harsa ti hlema se nangnen malam pan du viawin nakin loka a thei ngil ve mai chea ina mel chu hriat thiam pui don si lo se ti ngei tua zel nen harsa ti hlema se a thla che angai ta ni kha ama po hian shrom ati ema nute tinge kawan doi big le no pangte kani line kanu le pate ka chan towa tuna ka hriat na ka hlowa ka hmangai ber po ka chana na ka vanti te lul ka oma bei pa chon a trap lopa inin thenjan khan mo chingkhatte ma ching lovin a trap leiwar thakasin thla zeta vei nu chuan zan khat chu alu chuna til ema damdo inama lut le in en tin mo an boi pui nuwa tui tak chona mu vele shama chu zana tang chuan ni engkim a thei ngila ke ngei po min thei ngil tak ni o ka hmangai chu tiang chuan ni mo inu ni lo man ni tinge ama khan engkim min hril lo kan panin kan tur dun tur nia khonge rem rot pui chu ma ka ti chuan republic feel bula kanin lu khan nun tharin anung me kani ani chuan mu ka van du ve ka ti chuan idu hunai local don nia tin kain thla zuya pathian ni ani in khom lo chuan kalo kalfo thin lama chuan ka kala kalkonga pangpar lo vul chek te chu munom ti tak chuan ka kalpel zela an ge chu ka honga anga yang bokin ka dinglam chu ka hoya rose parsen moi mei chuan chu hmuna ka kal thina ni ti chu min lo la hria ni om tak chuan kalam hoi hian lo kun ngeya abula chuan kalin ka thing thia nang chuan min lo la hrerenga lo ka han chul hliawa ti chuan tho chuakin lutum chuan kongka ka han kik zuya noma thiangi o nge mei chuan lo lu tro ati chuan kongka chu hongin kalut zuya darming sanga chu ni rengin kha lo thuro thlei thleng ka sil lak lo lutuka ka zo trepania ati zungzunga ka ngak ta sa thudreng aya tho chuakin kalodin fo thina bar thlar lama chuan ka ding chuaka alung len thlakin ngei tona kal thui du ngei mai mingsang koro thingpuinila ati chuan kamit noi zo chung chuan kalut zuya nuthiang khonge ramruat pui chuam le ka han ti chuan thutak fashion hian engkim adanglam towa tuna hian nun tharin anung me ka ti kha ti a soilai chuan kongka chu lo ri rapa mi papakha thian me che pakha chu lo kai lutin hei nge hi ni hi ka hmangai chu tun thlenga ru ka kala hmangai reng chu ni a mer that nga in alo la mer tharenga a mai chuan apum repo alo lian zok to nui chung chuan nute in leng nei ni mo chu thu soi tu chu chiang takin kalo ena makkatina le na katina chu a in buk tok hle mai a hmangai thin kha a hre to lo mi papakhat nen chuan anin holo ani tilan tirna an kut in von then lo chung chuan
room lama min lu san zuya namte thin chiat lo chuakin vakal sok soka va nek chorte ni ka du rum ni numa thiangi chuan mingsang nun tharin anung me ka ti kha nia ti pa chuan atho haka thil dik tak le inin then chan themala tuna anun man me ki chu iti boilawang ti ro ti pa chuan amit tui a hru zewa numa thiang ti boilo ve nie ka hmangai lom kala hmangai reng chuwang chuan a hlim na ka duwa ti boilo ve le sei chuakin lang chuak herlo ma se ka tra chuak tak zet pindana tang chuan mi papaka chulo chuakin min ron nui sanga kongka hongin a chuak zuya keipo chu rei tak om lovin ka hong zuya ka ngai ngal veng mai ni chu aliam duak ani ber remruat pui chu hmangai le mai la le chi ani to lova baka bial nu nget nei ka ni to a kir thei ka ni to hek lo ani pon malam apan meka mangai na chu mangai na vekin chang le lo ma se mangai tu mangai na kha adai ta ti na ani chuang ne nem ti in kain nema rem pui ne na chuan rem palai ka ron tir mai do man le ka ti chuan mak ti tak hian min ena iti tak tak e ma ti chuan ti tak tak e kanin zui rei ve to thowa baka ka chung te pon mo nu ne an chak to lo ka ti a ani po chuan keipo ka chung ten mak pa fel do ne an chak ve to thowa ati chuan kan nui dun lia reilo te a palai tir zuin rem pui chung te chuan lo be thakop mai mizodan ang takin engkim chu kal fel duak ani bere zan ka chu ko har ne ma tin mison veng lungli bula ka thian te na chun len tumin ka kal naknaka dor tang hian me che paka thi lo chuakin remrut pui lo ni so va beta che I hmangai so tun bak bek nu huni nei to kher lo mei thenia kalro tran ta che har chuak thutin alam pan chuan ka kal ngala ka kal tila ka tran ti ti zok ma ani e bul nai ka thlen chuan nunglama tang hian jin ka han ti ringota nilo ka tong kam kha se to lo rei fe nuwa remrot pui ka han ti lia keima zok kalai lek lek nui pa hian nang mai lo min lo la ria thili leilo ka ti chuan hei in kher en kan tuma ka leilok hilai che hiloin hong to sia duain ka lokal thui ni hi ti pa chuan anuya avan mel thate lu em tiro ka thlang che ka ti chuan lena turi nei lo mia atia nei lo we ka kal kol vel me nia dik tak chuan ka len tumna po kala kal mi lo zoi chuan kan kal zela ke chuan ka ming te hrilin kanin hriat na rei to thu chu thu khu tak tung chuan ka han hrila alo ngai thla uluk hle mai get oma thleng chu ka thla ka thi or lai chu da thla in hei min hriat reng nan ti in ka pe a dik tak chuan kha tu kha remruat pui soi dan hiania ma se ke chuan mangai tia ya khan hriat reng nan ti in ka thlau ve thung a en wangwanga mak ati mel kher mai lo lengla ati chuan len chu du hle mai la engkim mai chuan damna ai natna min thlen don ti ka hresi ni danga le zanare to e mai ka tia atop nan ka bye bye zuya remrot pui chu lu ta mai lo chuan rose par bula chuan akala nang chu ivan riang ve nang ma choin helai hmuna hian iro omelo ati chuan achul hiawa an get bula lungrem phena tang chuan ka mai gu phen ka trap khur ngara mi pamit tu etlak china chuan mo soi thiam phak ba kho phen kan na ni min hria thiam pui teu chhun zom tur